Khawvel hun kal tawh, history kan thlir pawhin Hashem, Pathian chuan hremna la kawh thin mah se, amah lama kir leh te chu a kut nema lo kuang kuahin hmangaih takin a lo bawm leh thin tih kan hria. Tihilim, Kup Vav, Psalm 600 na. Hallelujah! Hashem hnenah lawmthu sawi rawh u, ani chu a tha si a, a ngilneihna pawh kumkhuain a awm dawn si a. Tunge Hashem thiltih ropui takte sawi chhuak vek thei anga A fak awmzia hril zo seng ang le. Rorelna vawng tha te chu an eng a thawl e, englai pawha dik leh fel taka titu chu. Aw Hashem, i mite i duhsakna ang khan min hre reng la, aw i chhan dan hma nen min kan ang che. I mithlan te nihlawhzia ka hmuh thei a, i hnamte hlimna chu ka hlimpui ve a, i ro chan ho ka lo chuan ve theih nan. Kan thlahtute nen khan thil sual kan ti a, Kan bawhchhia a, suaksual takin kan ti a ni. Min thlahtute khan Mizraim-a i thil mak tite kha an hrethiam lo va, i ngilneihna nasa tak kha an hre reng ta lo va, Yemsuf kamah te khan i lakah an hel a. Chuti chung pawh chuan amah hming avangin anni chu a chhanhim a, a thil tih theihna ropui tak a hriattir theihna turin. Yemsuf chu han hrawk hruai a, a kang chat ta mai a. Chutichuan, anni chu tui thuk takah te chuan thlalel ramrova hruai tlang ang maiin a hruai tlang ta a, anmahni hawtute kut ata chu a chhanhim a, hmelma kut ata chu a tlan chhuak ta a. Tuite chuan anmahni nghaisa thintute chu a vur pil vek a, pakhat mah hmaih an awm lo. Tichuan, a thute chu an awih ta a, a fakna hla an sa ta a. A thil tihte chu an theihnghilh leh thuai a, a remruatna thuchhuah hun chu an nghak duh leh ta lo a. Thlerah chuan an sa chakna a sosang em em a, thlaler ramrovah chuan Pathian chu an fiah ta hial a. An thil ngiat chu a pe a, nimahsela, an thlarau nunah chuan hrichhia a len tel tir a. An riahhmunah chuan Moshe chu an itsik ta a, Hashem mi thianghlim Aharon ngei pawh chu lei chu a ang a, Natan chu a lempil ta daih a, a viram pawl te pawh a chhilh bo vek a. An pawl zingah chuan kang mei a lo chhuak a, mei al chuan misuaksual te chu a kang ral ta a. Khawrevah chuan bawngno lim an chhung a, an meilim chhun chu biain chibai an buk ta a. Chutiang chuan ngaihsan leh chhuan tlak an nihna chu hlo bet pet thin bawngpang lekah an chantir ta a ni. Mizraim-a thil ropui tak tak titu an chhanhimtu Pathian meuh pawh an theihnghilh ta hial a. Kham a rama thil mak tak tak a tih te leh Yamsuf kama thil rap tak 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 a tih te pawh chu chuvangin tih boral vek a tum thu a sawi ta hial a. A thinrim tidai turin a mithlan Moshe chu an inkarah ding hlauh lo paisela chuan a ti boral vek ngei ang. A ni, ram duhawm tak chu an han iai leh vel a, a thu chu an awi duh thlawt lo a ni. An puan inah te khan an phunawi mur mur a, Hashem aw chu an ngaithla duh lo va. Chuvangin an Yahu chu thlalera tluk hlum tir vek turin chhechamin a kut a phar khum ta a ni. An thlahte chu hnam tin zingah a tih tluk a, ram tina a hnawh darh theih nan Baal Peor bia te an va zawm a, mithi hnenah inthawnna thil an te chenin an ei ve ta hial a. Chung an thil tihte chuan a ti thin ur em em a, an chungah pulh hri a leng ta a. Chumi lai chuan pin kha chu a ding chhuak a, Ro a rel a, tichuan hri chu tih reiin awm ta a. Chu chu hamthatna dawn a phunna tura ruat a ni. Kumkhuain chhuan zawng zawng thlengin May Meriva chungchangah te pawh khan ani chu an ti thin ur a. Chutichuan anmahni avangin Moshe chuan a lo tawrh phah ve ta hial a, a thlarau laka an hel avangin a sawi loh tur a hmuhin a lo sawi phah ta a ni. Thah chemi tur hnam Hashemin a tihte chu an tha chemit duh lo va, Hnam dangte nen a inchawhpawlh a, an tih dan te chu an zir ta zawk a. An milim te rawng an bawl a, chung chu an tan thang a lo ni ta a. A ni, ramhuai nena inthawi nan an fapa te, an fanu te an hlan a. Pawisawi lo te sen an chhuah a, an fapa te leh an fanu te te sen ngei chu. Chung te chuan Kenan ram milim te hnenah an inthawi a, Thisen chhuahna in ram chu a lo bawlhhlawh ta a. Chutiang chuan an thil tih ngeiin a intikhaw lo zo va, anmahni thil tih ngeiin an lo ui re ta a. Chuvangin Hashem thinurna chu a mite chungah a lo alh chhuak a, a rochan te chu a ten ta hluah hluah a. Tichuan anni chu hnam dangte kutah a pe a, anmahni hawtute chuan an chungah ro an rel ta a. An hmelmah te chuan an rapet a, an thuhnuaiah an kun ta tlawk tlawk a, vawi tam tak a chhan chhuak thin a. Nimahsela, anmahni remruatna in an hel leh thin a, an khalohna avangin tihhnemin an awm leh thin a ni. Chuti chung pawh chuan an mang an hunah a ngaihven a, an tap au thawm a lo ngaihthlak sak leh thin. An tan a thuthlun chu a hriat sak reng a. A ngil lehna nasat zia ang zelin a rilru a ti nem leh thin. Salamantu zawng zawng te chu anmahni a khawngaih tir bawk thin. Aw Hashem, kan Pathian, min chhan chhuak la, hnam dangte zinga ta min hruai khawm ang che. I hming thianghlim fak tur leh chhuang taka kan fak theihna tur che in Hashem, Israel te Pathian chu malsawmin awm rawh se. Chatuan ata chatuan thlengin mi zawng zawngin Amen ti rawh se. Hallelujah.